Chibai ule World Defense Lam Chanchin Thari na Tarlan Dan chuan Pakistan hian China Indo thlona siam 4++ Generation Jet Fighter J-10 chu lei atum ni in an soya hei hi India Indo thlona lei thar Rafale lo ma chon tura anti ni na lang Pakistan ram hi chuan India ram hi a air charger ni in alanga Muslim majority ram ni si Muslim ho anti du da na sat na ram bera khwan engkima economia defense le adangte a hian India hi atluk thei lawang Pakistan hian J-10 Indo thlona hi andu hle ni in alang he Indo thlona Pakistan in leya tum hi India tan a hlom theyang em Pakistan tan a thaberang em ti te lo enang chumi ma in Pakistan jet fighter train khat te hi lo en ma saila Pakistan hian JF-17 Block 2 amang meka JF-17 Block 3 Thunder hi China nen a project an bei mek ani F-16 hi tle man nei ve a Pakistan Air Force le Navy te kan en chuan anin do thlona nei ho hi single engine ani deuh veka chungjinga chuan Mirage 3 le Mirage 5 te hi an nei deuh tewa J7 third generation jet fighter te an nei bok Pakistan hian JF-17 ti lawa hi chuan tunhaya fourth generation jet fighter thar an nei le theidan turi om lova an ma kho hi athim ve hle ani an mel ma ber India hian ramdang hi ador thiam si a India rama fourth+ generation jet fighter ho hi ramdang in an invest na sa hle don ni in an soya Pakistan hi athla phang chu ani deuh ber terrorist andramin an sponsor tlat wangle osoma bin ladena lo tomruk wangte po kha aniang ramchang khang ho hian ral thuam hi an ral du vak to lova alei turpon poisa nga tok lo mai thei anram economy khu a cheve e mani China bel mai lo chu ti turan nei lo JF-17 program angkal puita a JF-17 jet fighter hi China pon amang du lawani Pakistan hian China Indo thlona siam JF-17 hi ama dai to tang khan Pakistan Air Force a an lo mang to a he Indo thlona vua khom hi Pakistan a anti mai thina he thlona hi arin tlak lu tuk lawa achan chu rampani siam ni ma se China khut chuak atam ma zo ka China thil siam ho tlo lo zia chu kan hrevek ome he thlona hian RD-93 engine amanga trust chu anei thave ma se a service life hi a thalu tuk lawa India thlona threng khata pon manga a service life chungchanga chuan India po hian a hrechiang hle ani a thlona pian te hi semi monocoque structure ani a aluminium alloy atanga an siam ani a atlolu tuk tura rin ani lo a thlo thei hun chung zong hi darkar sangli vel ani a engine lamatanga kan en chuan kumsom ni panga chung vel an mang thei don ti na ni chu JF-17 thlona hi Pakistan hian RM khom ve wang hian maintenance lama chuan apui ve mai thei a thlona hi tlom ma se maintenance hi a olai lu tuk lawa Pakistan ho hian China ral thuam hi an ringam che lo deuh ni na lang khotlang lamral thuam ho ang ko lai hian hei hi a fian na chu February tha kum sang ni som pakwa a India in Pakistan ram chunga balakot huna hel ho omna jet fighter a avo bei khan India in do thlona te lo bei le tur khan USSM F-16 le MRAM missile an mangani kha JF-17 le a missile pai PL-12 po an mang lawani kha AWACS an man po kha sub area an manga China siam AWACS po an mang lawani kha hei hi China siam an rin ngam tok lo wang ni berin alang Pakistan hian hei hi an mi puite bula soilo ma se China bel lo hi option dang awang ve e mani J-10 jet fighter hi kan en chuan a design hi Israel IAI lavi thlona pian ang kha ania air show rang ate alo tel ve to a aerodynamics anei tha em ma J-10C variant a hian thiraya composite material an mang tam zo ka a thlona frame vel hi chu atlo nge don ani a radar man hi transmit and receive modules sangkhat zanhi AESA radar ani a mase a engine hi AL31 engine ani a Su-30 MKI a engine man ang khani ka video masa a ka soito ang khan a engine hian a radar tinung turle na tho tir turle tidai turin electric power amamo zong hi a fully na pezau chi alawa radarina tho thei turanga thok don lawani optical locating system anda tel boka China missile siam thar ho
PL10 PL15 ang te amang theya mase hei hi JF17 thlona pon amang thawa an tan thil tharwak ani lo J10 in do thlona hi Pakistan hian leita se enge an tana thatna ti zona te po om theyo me he thlona hian boruwa ka leo koi zok zok theinang chi te hi anei thle a composite an mana wangin a thlona ruangam hi atlawanga ral thuam te apai hnem theideu don ani ral thuam thar mm apai lawanga a rather thodan chuin trevek ome F-16 jet fighter Pakistan kolsa hi chu he thlona hian athak arin om lova he thlona nen hian an mandun arin om jok a engine kan en chuan China siam ani lova Russian siam ani a engemaw pat vel po leidu po ni se Russian hi andor angai dona Russia thlona siam ani si lo direct in Pakistan nena an hral chu arin om lo ani chu mai ba ka India hian Russia chu Pakistan nena hral lo tura ati arin om ve bok China how engine siam mangdon se a thawak lawa chu mai ba ka thlona engine siam hi thil hau taklut tuk ani a India pon Kaveri engine apui tlin lei thei lo chu ni ber hi Pakistan tana thaber tura karin chu JF17 block 3 a hian in sorbing se J10 a lei tumna hi ti top se chuan F16 an nei ho hi thlona rin tlak ani a tunlai technology tharin thuam thazel se an tan chuan a hlok thlakang chuan PL15 missile hi Rafael in do thlona loma chon tura an ti ani a PL15 missile hi dual pulse rocket motor system ani a range hi atha mase Rafael pai meteor missile nena khaikhin chuan a in that lei deu ani dual pulse ang hi missile danga pon manga thlona lian ho antinan awex ang ho te lo ka thak nan chuan a thamai thei mase jet fighter boruwa ka leo koi zok zok thei ka thak nan chuan a chance atlem deu ani Indian economy a thajoka ramdang nen kanin leichin na a thajoka kan defense budget atamjoka Pakistan tan chuan India hi elphak chu har dewang chu po China ho ral thom nen kanin mel ma ve laklo to sia hei hi vai ho ril ruwa khuan a betlata kumsom panga kal tavel khan chuan milowel phapo ni mai thei achan chu America kha an lama atanga mase anram che danve lawangin tuna chung khovelin terrorist ran pui turama angai to a ral thom technology changkang duang anei thei to lawani andam chung nge ya po research and development po anti lei thei to lawa an economy tlak chiat nen ang khongai thlak om takzet ani until ti diklo an tour ni berina lang Pakistan boss China po India hian chuan a hlau to lo ani ber hi